ole ka channel min lo thlir sak tu te in zawa in ji bai vek ule ka video nung bera khan kan thian pa nils te long chung vel le kan long chung chang te a chip chiarin karon pho chua kang ka ti zet na a kan long chung chang ka seirwal hian kan long ang tho ma se kan long size alian si kan thian dang te long ron ti lan pa a thadona ka sha ta wangin claim ka hak le ri deu dona tuntruma chuan kan thian te nils le heather te fanu dan chung luhna karon da chwa pa in mitam takin min ron zo fo thin Norway an kristian dan le kohhran kalphung tlang pui soinarem changa he video hi karon manghal bok don ani Norway kohhran an kalpui dan hi Mizoram ne na in anglo na sa a video then khata biakin in khom kalphung le an kristian dan te kasoinol to na a kasoi kim lo zo na eng modang a omreng awangin ka thiam ang tokin Norway kristian na le kohhran dinhmun tlang pui soikan tumanga kan loina kohhran hi lutheran kohhran ni in malaya kristian an ni vek laya mi zong loina le member an ni vek na kohhran mi zong huap kohhran ani thina wangin kan sha thiam dan tur zongin sarkar kohhran angina kal thin ti tamaila Norway ram puma he kohhran ho tulu ber po hi Norway lal ni in pastor te po sarkar atanga hlo la vek thin ani boka he kohhran biakin hi muntina mu tura la oma ka video tam taka lo lang thin pon lama tanga han en mai po a asak dana tanga biakin ani ti sha the ang chi hi ani deu bera huna local zela kristian na adal telin kristian tlem tel ma se tunma a aram puma kristian an ni anga thil an kalpui thin dan kha an chun zom reng thowa Christian lo te po in enge Christmas le Easter te hi a omna chan ti lamngai to chong lem lovin no pang school te an chol veka wangin le na atanga chol hun ha dam taka chung kwa le thenrual te ne na hun nuam taka man theina hun ani awang khan heng hun pui te hi tu po in an ngak lel vek thin ani Norway Christian ni to lo te hian sa khwana shim hi thubel chian dol lo suang to na mai le omze nei lo ni inan nga ya chumi omzia chu Christian an ni lo chan hi sa khodang dik anti wang ani chuang lova pathian omring lo shim an ni ti na ani ber chu chuti rual chuan chuan tam taka tanga an thla tu te nan local pui thin Christian kaldan phung kha a culture zonga kaltirin an chun zom ta zel mai ani mishing nu na thil thleng poimo pathuman sei thin chu pian ni in nei ni le thi ni te hi ania Norway hi chuan heng ni te ba ka hian dan chung lu ni hi ni poimo em mai ani tela atira dan chung an lu thin chan bul pui kha chu keirol te kohhrana puitling angalom lu ani na kha ania tuna ero chuan dan chung lu hi kalpui rengma se a pathian thulam ain culture angin akal to a dan chung lu ursun taka an chun zom zel chan pakhat thi ka thirna atang chuan keirol dan chung lu drual ho za asom kwa pakwa hian dan chung lu an du deuh veka wang ani bera hei hi pathian an rin wang ni lovin thian ten an ti vek wang tunma a an lo ti thin angin dan chung lu nia thilpek tam takan don wang atam jok chon Norwegian traditional dress bunat man tam an don thei ni te ani boka hei wang ta khian Christian lo te po in dan chung lu kha an la chun zom ta zel ni berin ka sia engpo ni se kan loina kohhrana dan chung lu thei tur hian baptisma changnge ni angai boxia nule pa ten an fa te an lo tlei rol huna dan chung lu an du don ti an hria ta wang ringot po khan an fa te baptisma chantir khachu ti mak mo ani ngala chuba ka nosen baptisma chantir ni hi chung khat leina hnai te ne na an no te pianglom ho na rem chang takani ve shim boka tikhan tun ma tangan thil ti thin dan kha an chun zom ta zela an no sen laya baptisma lo chang lo dan chung lu du ve si te chu dan chung an lu ma dawin baptisma an chantir thina tleirol then khatin kohhran inkhawm mi pui ma a baptisma chan an du lawani chuan pastor te nen remchang in siamin ashanin baptisma chang thei bokani ti chuan mitam zokin an fa te baptisma chantir zela wang khan an fa te kha kohhran member a zia lu an ni ta zela ti chuan tam tak kohhran member an ni ta veka soito ang khan sa khodang an zom chuan lo wangin Christian in tikher to lo te zinga po kohhran member ni na tanga ban na the lu du khopa Christian na du lo chu an tam lo hle ang engpo ni se an kalphung hi mizoril ro tang chuan a diklo viau mai theya tun thleng hian ke pon thaloti na ka nei fowa chuti rual chuan tu hnuwa karil ro lo lang chu
Kristian na kalsan to enga ma ngai to lote pathian hena kirle hi thil olaya nilova chu wangin hetianga culture anga an kaltir zel hi chu a thatna chin om thein ka hreta a hetianga a culture anga an kalpui zel na na chuan Kristian ni to lo fa te tan po Kristian ni le theina kong a in hon na chin oma biakina inkhawm zau chu inkhawm ngai lo top ai chuan a tha a kohhran member te hing thin ma se kohhran try tu te le kohhran a hing lova fa te baptisma chantir du le danchhung lut ve du na chu kohhran in lo hnol thu om lova kohhran chuan a thei angin mi puite hui khom kha atum reng zo kani chuti rual chuan kohhran po in dan mumal tak le stick angreng tak akal pui reng thova soitu angkhan danchhung lut tur chuan baptisma chana kohhran member ni angaya danchhung lut tur tleirol ho hian danchhung an luhma kum khat chhungin antan bi ka kohhranin program a siam an zom nge angai boka he program hi kohhran try tu ten remchang mangin an thei angin tleirol ho mil tokin kum khat chung hian pathian rin na kong an lo ko mu'a heta tang hian pathian muta te po om thei ania Kristian ni zui theina thatak ani boka Kristian lo ni zui ta lo po ni se hlim taka an thianti ne na hunan man ho na kohhran try tu ten duat taka kum khat chung an lo boi puina an dan chung lu na biakin kha an dam chungin an enriam mai thei bik to lova ril ru taka kohhran mangai ruk na an nei lo thei lovani Kristian zui ta lo po in biakina kal shena an nei lova an fa te le zel po tikhan baptisman chan chun zom tir ta zel ani ber mai engpo ni se hei hi pathian omring to lo te zinga minol pui om dan ania anjinga mitlem te sakhwa ni chuan tru lo tingoi ngoya ngai theilo ve shim po an omnwal thawani ti khalo hriaila Kristian inti ho hi chu midang te aya fel inti an ni ti zonga ngai te po an kat ve nuk thobokani tun hnaya hian biakina danchhung lu kher tru lo ti tu an tamta ke ma wangin khovel danin Norwegian Humanist Association huai hot na hnuaya danchhung lu tan tam tiala heta hian pathian thulam hoi lovin tleirol te chu puitling ni mai turan ni angin mishing nu na thil poimo chi sang an zirtir ba ka khwale tui thani tura buat sai lam kong an hoi thunga thil danga chuan biakina danchhung lut te nen adang lam em na om chuang lovani hei hi Kristian lo te ta na kalna na rem khop maya ma se hetianga biakin pona danchhung lut te po hi a tawbul tak chu kohhran tlei rol te lom lu na atang in tran tho kha ania Christian culture zulzui na lakal tho thawani soitu angkhan Norway ya hian kohhran member ni si kohhran in manglo le inkhawm ngai lo an tam em maya chuti rual chuan Christian kaldan phung anjui tlatawang hian sa khodang entirnan muslim ten bu khwaron tum veu thin ma se bu an khwar thuk hlei thei bik lova muslim ramazin to te chuan kan hrevekanga an moska an pathian ala bia in microphone in ring takin an tong trai thin hi heng te po hi Norway muslim om ho hian ti vian duwa phalna an mu theilo awangin zirtop ni tlai chau tela tong trai theina ten dila ram try tu then khat chuan phalna pek mai an du rualin atam zo khian an du lo bura heng du lo tu te hi Christian ni kher lo ma se an Christian culture ron pol boy theikha an du lo bur ve thova chu wangin tun thleng hian muslim ho hian microphone hmanga tong trai hi phalna an la nei lo chu ania sakhwa zong dikna an ngei poimo awangin nakina phalna an la nei mai angem ti ero chu soi thei ani lo thungani in nei te po hi kota du in nei thei ani chung hian atam zo khian biakin nge in nei an la thlang deuh vek zok bokani Norway ya hian atlang puin sakhwana lam ain mishin na konga dikna le rin omna apoimo zialaman ngai poimo zoka hausakna te pian phunga mel thatle moina te ai chuan dikna le rin omna an ngai hlu zoka mi hausa an ni emo zai thiam an ni emo sports lama thiam hing thang em po ni se mi chapo deuh chu tu man enga man ngai lova thil tlem te po ni se ma ni chan tur ni lo chang rudu ngat phei hi chu eng ang mishing po ni se mitam zo khian enga ma an ngai lo ani top mai ani chu wang tak chuan keini Christian inti tamjok te aya dikna mangai tu le hlemhlet na ho em tu an ni ta thup mai sia kumza tam ta Christian lo ni to Christian ni pe to lo
sa khwana ai chuan mihring na a dikna le rin om na ngai poimo to jok an ni awang hian kristian ni tura han in hrit le han in som vele chon chu thil ol samani hau lawang ti kan ria thiam vek karinga ko shana thanem ngai tak tak zinga po hei hi ani vek tho midangin biakina an thil pek le pek lova an boi lova adu inan pe a adu lavinan pelova midang thil pek tu man an in shat ton saklova she thei po ni se an shedu bok lova apetam deu entirnan mana kan biakina organ man to em mai petu te khan amhing soiri ka du mia lova rin hlel deu chu kan nei veka ma se chu mi na pek chu ani tingam tur khopin tu man tungi ani kan thre chiang lovani engpo ni se keini kristian te chuan chandam kan ni theina hi kan felwang te ni lovin khongai na awang lew lewa chandam kan ni jok ti kan in ria a khongai na min chandam tu krista ring du tlat lo tu te chu eng ang po in mihring na a filma se an felna te hian vanram a hruai thleng thei ngai don si lova khovel fin na sang zel ramle nam hausak na te hi pathian ma mo lo na pathian thei hil na kan man si chuan hausak na te po malsom na lam ni lovin an chia ani to jok theya chu wang chuan pathian thil rat dan hi hria thiam har thina ni ber hi chuan Norway ko shandang chanchin tlem kan soitel le anga khatianga kristian na adal tel ta ka khan thinlung le ti tak zeta pathian ring tlat tu te chuan sarkar ko shana tel hi an pe lo tial tela zoi in ko shan tharan din ta zela tuna mia te chung koloina ko shan dan chunga luhna mission church po hi chungzinga pakhat chu ania keini po bargena tanga kan pem phei tir khan mission ko shana hian kan lut masa a biakina hian note baptisma an chantir lova achan chu chiale thashe lawan ni awangin an ngai dan chuan baptisma hi chiale tha hriat nuwa ma ni du thung e chantur ania chu wang tak chuan he biakina hian baptisma la chang kher lo tan po dan chunga lu thei thungani ma se he ko shan po hi soitu angkhan atira chuan kristian hlir loina ko shan ni ma se kristian ni lem lo tle rol ten an thian kristian te bula dan chung lu an du tlat chuan an lo hnol bik lova an biakin dan chung lu du chu lom takin an lo dong song mai thin ani biakin chi sang zinga hian dan chung lu na mi inan du zual hi a om ve tlata kan loina biakin hi grimsta biakin zong zinga dan chung lut nga ber ani renga nikuma ka video pakhata dan chung lut tur ho karon ti lan kha an tam lu tu ka wanga achan ve a an thente an nia nikum khan somruk panga vel an nia kumtinin tleirol somnga atanga za velin kan biakina hian dan chung an lut thin ani mission ko shana hian nosen baptisma chantir aya malsomna an chantira nunu te po hi anosen lain he biakina hian malsomna chantira nia ma se kan omna a kan in ben bel zo nu lok hian kan in bul loka biakin sarkar biakin tizel to mayang o heta hian kan in son pheita a he biakin hi petera tha tu te zong lo loina thin le an phum na hmun ani boka pastor fel takina en kol ani baka ko shandin nge ziate kan thre chau zela hlata ka va inkhawm reng ai chuan kan loina tur zok nia kan hriat ta ka wangin kan in son pheita a nunu te hi dan chung lu don trepa baptisma chantir ai chuan ti in kumria tani lain baptisma kan chantira petera phei hi chu Sunday school zirtir tuwa atang renga chuan koshana rorel tu member Mizoram upa kan ti angdewa hian voini atang to boka Norway hian Mizoram anga upa ordain hi anom lo shimani pastor le kohran try tu ten kohran rorel tu member tel tur om hi mi engomozat zot masa in nominate an siama chutatang chuan kohran mi puiten kan du zong mi kan thlang ta thina chanvo nei du na le chakna angchi kha a om lova rorel tu te jinga tel tur hian hun tam tak mananga ya wangin ma ni hun pe thei tlom nga ya tel angai zoka chu wangin petera po hi anjot ve zia na a anna awanga azin na sata wangin he somna hi anhol thina nakina azin tamlo de huna chuan kohran rorel tuwa hian ala tang chho je langti arin omani kum sang ni le som pani khan sarkar thuti thlukna angin kan loina kohran po hi sarkar hnuaya a om talova heti rual hian kohran lu bera Norway lal khingharal ani na po hi hli saktura relania ma se mi puirin lo ang takin khingharal hiana mo phurna hi akal san du tlat lova kum tam takan kalphung lo ni to ama po he kohran mi ani bok nen he chan vo akal san du tat lo hi kongle lama chuan ro puina china oma
ma se afapa prince ho kon hi lal ani huna chuan helal mo phur na hi akal san ngei rin ania kohhran lu ber khalal ni ma se rorel na chuan in rol tam chuang lova thil tam ber chu bishop noya ti thluk vek ani thawani Norway kohhran zong zong chu soilo sa khodang muslim te po in sarkar atangin chomdol na andong veka chomdol na andon dan hi akip koin ka shelo na a kohhran a member tamle tamlo dan hian koria tukhle ti ka sia a kan loina kohhran hian kohhran dang a in sarkar chomdol na aladong tamjok thoti ka she bokani Mia te unaw hi anule pa hian fa an nei theilo awanga mina wan la kani ti ka soito kha video masalama po Vær sterke og modige, frykt ikke og vær ikke redd, for Herren din Gud er med deg uansett hvor du går. Jospa 1:9. Mia Kristiansen. I Efeserbrevet 2:10 så står det: for vi er hans verk skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, som Gud på forhånd har lagt ferdige for at vi skulle vandre i det. Takk, Herre, for at Mia er ditt verk. Takk for at du har ønsket henne og villet henne og skapt henne sånn som hun er. Og takk, Jesus, for at du har frelst og reddet og gitt et nytt liv. At du har lagt ferdig gode gjerninger som Mia kan vandre inn i, der hun kan glede være til velsignelse for de som er rundt seg. Det er om at du, Hellige Ånd, fyller hjertet hos sitt med din kraft, med ditt nærvær, med din godhet, sånn at hun kjenner at hun aldri er alene, men at du går med henne, og at ikke det er hos egen kraft, men at det er din kraft som leder henne og styrker henne og hjelper henne. Velsigne henne i dag, og velsigne henne i livet. Amen. Og så det veldig hyggelig hvis vi på vei ut gir det liksom ordentlig applaus og booster det litt inn i resten av dagen. Nå vi ferdige her inne. Så fine, vil du være med til filmen, ja? Ja, hei, nå at det blir igjen lagt ved kåne. Ja, så fine. Ja, Norwegian bunad. Ja, veldig fin. Ja, an biakin ti po siya law. Dun machan university ni China. Chuanin university an sakchat tu hianin biakinan mangtani hian alian lutuka chungku eng amoni thil chi sang ti theina turin program man theina turin asoi dang lam thei bokani chuanin hei inkhawm bang ania rala tanga ka film chan hi mithen kha chuanin tel du lo hen lo om the chuwang chuanin film khurangai rimsa te phei chu te sia chuwang chuanin du lo om pal ta kin ka film khurani neatly. Yeah, thank you. Så again. Og du må være her. Kan du stå med de der? Kan kameramenn kan kjempe du takk til dere også. Okay. De kjenner meg ikke igjen med klær forrige gang. I Mizoram? Ja, okay. Ja, så du det? Så du ikke? Ja, okay. Du har ikke sett det. Ti hian emi te chung ko hi hetila hianin an ron pem tirin aron pem te jangin hami Norwegian kan thian te chung ko hian ron bel ta chat mai ni biakin an loya chuanin ti hianin confirmation aten som tel te zel ani chu an thil ti na pianga mo kan soi tong tu na cameraman ka thian pa hi I peter te ne na pol siam ho thianin zom khoma pol siam volunteer tak tak ka khatianga I jela tang te boy pui tu ho khami bul tran tu ber khani ma hi pa fel over lutuk me ni chu
Anna lutuka songkor sumo Ethiopia ka kalin lei ka tumma karin aina lo to lutuka chu wang jong ka lei ta lo ni. Okay, film vak to lo mayang. Miguel, come. Vill du se noe i dag? Kan du si noe i dag? Jeg kjeder meg. Kjeder meg? Kan du si på engelsk? It's boring? I was bored. Because? It just was boring What is so boring? to sit so long. Okay, see you then. Huh? See you. See you. Chuan hei bo ina kan cho ei tur ani chu an lo siam vel ani chu ti hian ada Cesar selatila oh det är så gott so tilai sonin pizza so ti sonin a fresh in siam zel don ta ni chu adu tan mo a order thei ti khan ani chu asan du wang khan okay Vi har hatt en tillegg til kulturkveld. tuna hianin anuin English in thu soidona chuanin Norwegian English thiam lo zual ho khan I tonglet tur khanin tonglet tur ma chuanin hian Norwegian in an se thei don ni hei dema upalam ho chu sa tong thiam lo hovin hian an ngai thadon ni Norwegian in So Mia, I'm going to be talking to you. So you were 10 months old when we were allowed to come down and meet you and get to know you and take you home. So this is one of the first meetings with Daddy. And then, I've got a pointer here. These two women are two of the women that looked after you, and they called them Big Sisters. This is, just out and about in Manila, and we had a really nice hotel. It was a bit like an apartment. You always made friends, so you were always like embracing other kids, open to meeting new people, playing. Karen and Christina, who are the children of Per and Lucy, they were brilliant at performing, and they got Mia to sing and do entertainment for Miguel, and loads of people came and watched. Så har jeg lyst til bare å fortelle noen historier, for jeg synes det er stegelig gøy når du ringer til meg og kommer på besøk til Grønheia. Du er reflektert, og så plutselig forteller du til meg, du tante, du er jaggu meg ganske nordisk. Og når jeg kikker på deg i dag, Mia, så er du skikkelig norsk i ny bunad. Du har fått den akkurat som du ønsker. He gives and that not do kan ni ta ni chu confirmation ni chuan poisa khan lero tho khan an du ni wa khan poisa vek akeng ni khung ka tho khan mo anin he lian top ru to ka tu na hian hetila hian sak tharan ya chuan khulai khanin mi pa ho pona chuak hei red dal khan ni chu mo so red dal sir pakhat khan ni mai chu Ja, for du filmer nesten aldri. ha
bra. Hva er det her egentlig? Litt middag, og så Åh. snakker vi om det om det Nei, Mathea mener det. Du skulle ikke være Sigurd, du må ikke trenge noe hold. Jo, forresten, han gjorde det. Så var det greit. Ja, det var jo. Og etter at du av og til blir litt sjalu på Luna, hvis jeg sier liksom gulljenter og koser og sånn, men det er du som er virkelig gulljenter. Så nå tenker jeg at nå som du er konfirmant, så er det jo naturlig å se tilbake på det som har vært, og det har vi gjort og fått dokumentert med mange. Gratulerer da. I don't know, but Okay. this is brownies. Brownies. And And this this one is verdens beste. Verdens beste. World best. Yeah. This one I is think that is a cheesecake. a cheesecake, yes. Here is brownies as well. Yes, And this one can't is? remember what the name is. Sorry, you don't know? No. Okay. Do you know But this? that's carrot cake. Marsipan. Blåttkake. I have no idea what is in English. Okay. Okay, so they are Mia. Gratulerer. Congratulations, Mia. In English, okay? Pavlova, is it? No, verdens beste, is it? Oh, and then world's next. best. Okay. And this one? That's cheesecake. And this one? This is pavlova. This is carrot cake. This is marzipan cake. Okay. Like You say marzipan in English as well? marzipan. Kaker du liker. Ja. Er du fornøyd i dag? Jeg er veldig fornøyd. Så bra. Ok. Jeg kan gi dette Sånn. til tante da. Ja. Veldig lurt. Hello? Ja. We're going to ask what this is. I don't know what to call it. It's a cake. Cake. Yeah. And then is that a pavlova? Yeah, kind of. Okay, no. Very sweet. Ja. Voin hi nisom ni paruk. Ogas nisom ni paruk kanya. Chuan tuna hian dar ko rignan minute ni lo ma ti hian ko endan chula ni chu. Thavana ogas chu ni to nanga. Dar ko a ti vel hian ko ala om ti na ni chu. Chuan so ti lai so thla lo chuak tan meka. Ni chu atla to nanga. Ala en ti na ni chu. Chuanin Mizoram tile Norway dan na chu ni tlak to nu hianin en chung he rei bik mo hei Mizoram mga thim thut thut hi omlo betera te po hian makati deu chu Mizoram local vel khan India te po athim don ni tla athim thut me an ti thin ani ho hian chuanin an tra thang lova ma se khatiang kha helama chuani lo ni tlak to nu hian rei da bal eng ani chon khwa thim tak tak meu chu alare yang tuna po hian